Chibai vek ule, in lo dam tha em? Vawiin chu chhangchhiat tak tak hmain kan chhungkaw thum a, kan hun hman dan hrang hrang hlimawm tak tak te kan en ho dawn a. Chhangchhe tak tak nun tem hma hauhin tunlai chu Enai hian min tibuai zual ve em em a, midang du neih mumal loh bakah thil a ei tha duh loin zan lam min men hrep thin a, a chauh thlakin keimahni tawkah pawh kan buai ve hle a. Tichuan kan video thlirtu zingah nu ho in awm nual bawk a, hei kan second hand blanket half bel lawih kan chah hi inhawng ho lawk ila, hei kan van nei hle a, tlawm tawk a chahna kan hmu fuh hlauh a, mahse thar thain na chhia te awm ang em tih erawh kan la hrechiang bik chiah lo a, hrechiang turin inbel chiang tak tak phawt ang aw. Hei kan beisei ang chiah tha ni hlawm hlauh a, mawi in tih zawng te ni ve hlawm em? Pakhat hi cheng sang khat leh tlem ang velin kan lei a, cheng sang khat a pelhna hi tam tak a ni lem lo a, sumdawn nana hmang tam tak an awm bawk si a, chuvang chuan an sumdawnna kan tih chhiat sak a hlauhawm riau a, tihian a man dik tak hi chu ka sawi chiang fak lo mai ang a, hei kan enchhuah vek hma hian Duati muhil a rawn harh hlauh mai a, ka rawn ti lang kim thei dawn ta lo a, in lo hrethiam mai dawn nia aw. Hna thawk chhuakin emaw, in lamah buai takin i hun i hmang thin a ni tiraw? I taksa ti hahdam tur leh i veivah ti nuam turin emaw, in lamah pawh mawi tak leh hahdam taka i awm theih nan Skechers i lo hmelhriat ve rawh le. Skechers hi USA brand niin pheikhawkah phei chuan comfort-ah world number one a ni a, bun an nuam em em a, an tlo em em bawk a ni. Ke doctor, podiatrist te nen tangkawp a siam a nih vangin nerve tha lo, sciatica, gout, ruhseh, kawngna, khupna, ke artuina nei tan te pawh damdawi tha tak a nih vangin doctor te pawn an chawh nasat em em a ni. Skechers Hyperburst leh Skechers Flip Flops hi a bun tawh ten an fak em vangin kan nei thar ve a, heng Hyperburst ho hi recovery ni nghal a, rai taksa rit tan leh postpartum atana tha an ti em em a ni a, a dup nuamin bun a nuam a. A dup dan hi kan body weight zuk pil pup si lo, dup nuam em em si ang kha a ni a. Doctor leh physiotherapist ho pawh hian an patient ten kawh hmuh ber a ni thin a. Taksa tana hahdamna thlentu nih mai piah lamah a takah hian a mawi zualin inhmeh awl tak a nih leh zel nen hian tha ka ti hle a. Skechers hi tha ka tih zual em em na chu tlo tak, kum tam tak daih a nih thin vang hi ni. Tichuan Skechers Hands Free Slip-ins hi kan hmelhriat tir leh lawk ang cheu a, Skechers Hands Free Slip-ins technology hi tha chung chuang hle a, bun a awlsam em em a, kun pawh ngai lo, ding chunga inrawlh zung zung thei hi ni a, naupai rit vanga ka ke kham thum thin min chhawk zangkhaitu niin ka ke ti hahdamtu ber a ni a, raipuar tan mai ni lo, kawngna taksa chak lo tan hrim hrim pawh a tha an tih leh doctor te pawhin bun leh phelh awlsam em vanga an bun nasat em em a ni. Skechers showroom hi Zarkawt Millennium Centre bul Domino's hnuai kawngah a awm a, anni hian a khat tawkin discount tha tak tak te pawh an nei thin a ni. In lo dawr ve theuh ang a, Instagram lamah hian Skechers Aizawl tih page an nei a, in lo follow ve theuh dawn nia. Vawiin chu khua thiang nuam hle mai, hei kan balcony zim te hi tifaiin zan lamah thil ei nan te hman kan tum dawn a, helai hmun hi zim viau nain kan hmang tangkai thin em em a, A chang leh pangpar kan dah hluai a, a chang leh thlai kan ching thul. Khawthawn nan a nawm em vang hian a bikin no no-i nen hian nuam kan ti thin hle a. Tihian a nawm lehzualna turin kan tifaiin a thei ang angin kan chei dawn a ni. Kan hmun phiah chhe lutuk tak mai hmang hian kan phiat ang a, tunlai hi hmun phiah lei tur kan hmu fuh thei der lo mai a. Kan awmna lama awm hmun phiah lei tur nei kha chuan mi lo hrilh ngei ngei ta ula, kan lawm viau ang. Thiam a nia wow chhuat nawt thiam lutuk darthlalang a en pah vel lo i ler e aw hmeltha sin a hmeltha sin le. Le hru rawh le. Umm a thiam lutuk a thiam lutuk. Thiam em mai ka naute hi. Helai hi hru rawh hei tlai hi bal helai hi bal. Hru rawh le. Na deuh in hruk tur. Umm a va han thiam e aw. Umm hmeltha a va han thiam tak. Umm a lam thiam. Lam thiam a nia. Hei lum lutuk chau tuk chau tuk ka in fit tawh lo lutuk a maw hei vang hian thil ho te pawh hi tih ila ka hah nghal em em mai a maw umm hei te lah hi hah hi hre ve bawk si lo a ti hian nuam hi ti em em mai a ni tiraw. Awle vawiin hi kan hriat angin no no i kum khat leh thla kuahna a ni a chuan amah te hi hei a hmuh piang hian Pathian zarah eh a chhang duang ve em em a hei vang hianin a van chhang duh em em an tia kum hnih chuang a nih hi an ring ve vek tawh thin a ni. Chuvang chuan a san zawng te hi min zawt nasa ve thei tawp a, ka a chhang chak ve lutuk a, hei vang hian tun hnai maiah kan teh bawk si lo a san zawng hi kan hre bik chiah lo a, chuvang chuan vawiin hianin a kum khat leh thla kuahna pualin kan teh chhin ang. Umm che that a awm tha duh lo lutuk a, thla rawh le duat nu, thla rawh le thla rawh le, awm tha la awm tha la, awm tha la awm tha la le, rei lo te rei lo te, rei lo te kan ti lawk ang. Thla rawh le. Eng rawh heti lo hian ti mai teh ang. Aw hetah ding rawh le hetah. Rawh ding la tikhan. Aw le. Um tlai chen hi ni chu. A ni tawh rawh tlai chen hi. Chen hi ni ta ni. I san zawng kha kan en dawn maw. Ehe fit thum a tling der a ni. Fit thum vel chiah chiah a nih hi. Um. Ih a lawmawm khawp mai hei Pathian malsawmna kan dawng a chhang duang ve em em a eh tunlai phei chu chaw hi ei tha duh lo a amaherawh chu heti chung pawh hianin a hnute hnek hi a ngeih nge ni hei a chum a mai tawkah hian a muk tha ve em em a chuan ka hlauhthawn ber pakhat chu chhang duh leh lutuk anga a len hunah hei fit ruk fit ruk te hi han chuang duai ang a kawppui tur hi hmu zo lo mai ang tih hi ka hlauhpui a ni chu maw han lian leh lutuk nih pawh hi nalh chuang lo a chuvang chuanin. A tawk chauh in chhang se kan ti hle a ni. Le Pathian zarah dam tak awm chuan hei naute thar pawh kar leh emaw lehpek lamah kan hmu ve thei tawh dawn a eh rawn chhang duh em em mai tunlai chuti hian a lian pawp pawp mai maw ka dul hi chang chuanin rawn tawn puak tur ang deuh hianin a rawn mar na thum zel a tunlai chu keimah hrim hrim hi ka inzo tawh lo em em a hei vang hianin han chhuah vah te hi ka peih vak tawh lo a chuan. Ka ke hi na thei em em bawk a, ka ke hi na thum zel a, ih he chapal te hi a tha reuh lutuk tak tak a maw, ni dangah chuanin kan vei vah kan chhuah vat chang te hianin ka ke hi a kham thum zel a, amaherawh chu he chapal kan bun chhuak chu ke kham reng reng hi ka nei lo a ni, tha ve reuh khawp mai. Awle Naunawi pa rawn haw dawn a hei kan hmuak dawn mek a ni, khute tang khan a rawn chho dawn a maw. No no in in sel tuk. No no te. A va han bawr tha ve aw a pa chu. Hmm. Wow, chhangte. Chhangte te lo hun hi van tui dawn ve. Wow! Va rawn hawn hnem ve. Ka ke chak. La leh nghal chawp mai. Kha nangma ta tu mi? Tui dawn lutuk hei pakora ka ei thin. Umm tui. Mei tum duh maw? Lawm e tila a pa lawm e tila wow ka kawng fe kha bazar ami le dawr vei kha chhe nghal a maw chu man nei chiah ve a a man te em em mahse tawrh a ho reuh tawp hmeichhe hmeichhe ta tawrh ang a lian dawn maw ka te te mahse maw a nuam dawn lutuk man Chhe lo dawn zat zat hle mai. Chau em? Ril ṭam huam huam a mi? Kan chhum dawn nia. Rap thlak rum rum ve. Tunah vawiin hi engni nge i hria em? Enge? Thu ve la. Aw, engpawh ni che vawiin khi ka inneih ni nia chuvang chuanin kan pa hi a lum lutuk ka inzam tawp aw. Kan pa hi thil ho te ka pe dawn a. Nangmah. Hei a pa in Duati present tur ania tunah Duati kan lo pe ang. A kum khat leh a kum khat leh thla kaw pual mai bakah naute ber a ni tawp lawmna maw. Hei tu chawi na tur nge chawi en sin ang aw. Wow hei dah la lo tui tui ken reng a. No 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 hei la do aw khawi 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 ka fawk te khawi lehlam tang khawi ang aw. Khawi heti hian heta mi tang hian ui nawi chu. Kum leh char char dawn hi van tha ve. Hei tu pian te tu nge. Van van nei ve aw no nawi chu pa in a pe tha hle mai. No nawi chu kei chu thil ka pe ve dawn lem lo a amaherawh chu a siam chhuak Pathian zar a Pathian in hmanrua a hman na a siam chhuak tu pa hi thil kan pe nge aw. Eng em em ka pe dawn chuang lo che maw hei ka pek tur chu chu ni ta a ni. Ka hawng a nangman. Nangman ve a. A rawng tel lo. Kal hawng mi alo. Tha em. Tha khawp mai. Tawk ang simple lutuk. In an hak mai mai tur atan. Hak mai mai tur a? Ni lo ve tiang hak mai mai ka phal tawh lo na. Enge eng a? Hei ni bawk ta ni. Thawmhnaw hi ka sawi tawh fo ang khan a grey hlir hi a thin a maw la grey hi nia t-shirt vel hi chuvang chuan colour dang hi tan ka neng lo sak a tiang inah mawi deuhin Pawn lamah hian chhe lo deuh deuh hian a chhuak thin a ti hian suit nen hei thuam famkimin chhe lo over hian chhe lo tawk hian a chhuak thin a chuvang chuanin in lamah hianin mawi deuh hianin hmuh tur hi awm ve se ka tia chuvang chuanin in lama hak tur mawi deuh deuh kan lei sak a nih hi aw. E chu midang tana mawi chu va tum awm ve a in nu tana mawi tum ta che i ha tawk ang em en teh a lian deuh em le. Engpawh ni se i lawm em? Ka lawm khawp mai. Lawm hle ni chu aw. Thi lei tur kan nei kan han ei phawt ange. A va han lawm awm e aw hei a la buaipui char char. Tui in rawh le. Tui hian in chhin teh le. Umm tui a in e. Ui thiam lutuk. Tui te kha in la mam mam te kha ei rawh le. Umm. Umm. Vanduai thlak takin ruah rawn sur ta buan buan mai a, kan lo tum ruk angin balcony lamah chuan thil kan ei thei dawn ta lo a nih hi. Awle, hetiang ho hi zanina kan thi lei tur a nia. Zanina kan thi leina tur kan han buaipui ve nasat nen hei ruah sur hlauh mai vanduai thlak tak maiin chuvang chuan ih inchhungah hian kan ti mai ang a chuan ih meatballs a nia hei. Hei hi meatballs a nia chuan hei hi bacon chuan hei hi kan pa nena kan duh em em chicken sausage a nia chuan hei hi kimchi a nia tui dawn em em a ni hetah hian ka ei chak ber mai kan pa in a rawn hmu hlauh mai a hei a chhuahna ah chak ai a ni umm tui dawn ser ser asin ka ei chak tawh teh mai nia. Chakai hi nau ka pai emaw pai loh pawh hianin ka ei chak em em reng a, thau tha deuh hi chu maw a cher erawh hi chu ka ten deuh hlek tawh a, hlit ka ei fuh tawh avang khan ih ka ei chak em em reng a, ih hei vawiin chu tunlai chu thau hun lai deuh te a ni bawk nen hian ei a chak awm zual khawp mai a, chuan ih thenkhat hian an sawi thin a, nau chil thli tam duh te an ti thin a, ih hei rai lai ei hian maw amaherawh chu duati ka pai lai pawh khanin ka ei tho a, a chil thli kha chu chutiang lutukin a tirah khan a tam lo a, amaherawh chu Thla thum, thla li chho vel aniang khatiang ang khanin a rawn awm chho tan ta a. Chil thli tam tur chi hrim hrim hian awm niin ka hria maw chuvang chuanin ih han ngaihbel tur ang chi chu la awm ve tho mahse keimahni bikah hi chuan chutiang lutukin a ni em em pawn ka hre chuang lo a ni. Eng pawh ni se zanin chu kan ei teuh dawn nia. Umm Duati muhil mek a tunah hianin a muthilh chhung hianin kan ei tur ho hi kan lo ei char char dawn nia. Awle hei Puela ran kan ei tur a inhem vel mek a tui dawn khawp mai a chuan Puela hi kan kawm zuai ang maw a induh viau nain thu tawi te kan insawi tir ve hrim hrim ang i aw Fanei chak tawh em? Chak tawh khawp mai. Nih leh han aw deuh bik te i nei em? I hriat vek kha ka ti ang. I sual e, sawi tha ve la. Min pek pek a ni mai te ti ve tal a. Aw deuh bik chu nei nia nga ti ru. Tak takin min pek pek kha kan lawm a ni. Tui dawn khawp mai a hei. Eng sa hi nge i chak deuh ber? Meatballs chu ka ei chak tih hian kan la siam ngai lo maw? Chu meatballs chu chu tla na vak lo maw? Ka ei chak ber i hria em a ni le? Bacon kha. Hre dik lo. Chak ai. Chak ai hi ka ei chak ber a ni keimah chuan maw kan ei teuh ang zah in na na chu. Hetah hian a hmin sa hi daih ila. Hetah hian ka rawn la phei daih ang aw. Kan pa hi camera lan hi zak thei em em a chuvang chuanin tih lan vak loh hi ka duh a. Thenkhat hianin an lo star a an lo hmu chak ve em em thin a. A hlim tawp an star tih tak kha maw. Lo star luai luai ru aw mahse ih rawn eng nge private lamah kha chuan rawn be vak lo ula ka sa dawn teh mai na in lo biak vak vak kha chuan maw a leh engpawh ni se ei leh in lampang hi pawimawh kan han ei teuh phawt ange aw. Umm a ei theih dawn ta e hei hi kan pa nen kan duh em em ahh black bean noodles a nia chuan hetah kimchi hei hi lettuce kan hmuh loh vangin zikhlum zikhlum leh sa hi inhmeh ve em em a maw chuan chak ai leh tiang ho hi chu nichin ami ho kha a ni tui dawn khawp mai ei ṭan char char ang aw. Kan ei dawn chiah ka fanu rawn harh va han pawi thin tak em lak loh theih khawp mai engpawh ni se kan ei teuh ang i aw ka rawn mukbang loh mai nge bye bye u. Ui tui hmel lutuk sat sat min a hei tak ai aw ka nei tir chhin lo hi a duh lo tui dawn lutuk kan han ei teuh ang e. Awle zanin chu kan inluah neitute inah kan leng a, in hi nei nuam em em a, no no nen hian lenna vak tur kan nei loh chang a, kan talna ber a ni thin a. An chhungkua hi felin Naui te hi an duat thin em em a, tichuan zanin hian a u scooter hlui en a, leisak tum kan ni a, a u hian hralh mai hi la ui viau nain kan awt bawk si a tiin tlawm tawkin min leitir a, kan lawm hle a ni. Hei heta mi ta hnui hi nia tlangpui tet lai mi hi nia darthlalang ah khan en la umm chhe lo a sen. Nuam awm e. Khawlai nge in len dawn a? No no hi chuang zei vel lutuk a maw hei. A u hi kuah bet chang mai ni. Aw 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 aw. Aw i tawlh phei leh lutuk a dat nu.